kumsang khat zathum somli pariat atanga kumsang khat zathum somnga inkar kha khovelin aton to a hun rapthlak ber aniome pul shileng chuan Europe chu tuamin thina chuan hun lai hol mi te chu aruna an thlan mual mun tin mai chu ruang hlir chuan ain no to ta mi te chuan he shileng hi khovel top na tura an ngai hialani an dam doi te chuan na athok lova an sa khongai dan mak tak tak te chu aron lang tana mi puite chuan an chia le thariat na chu loin an mihring puite chunga chuan nun rong takin an cheboka an rorel tu te chuan ti ngai na an shelova mi puite po chuan zui tur ber an shelova khovel chu atop tura an ngai top to ani mase he Hripui laka hian van nei thlak takin ziak mi te doctor te dan shemi te le an pui thiam then khat te chu an dam chuaka mit nge ya an thil mu te an zia chua atangin an chanchin rap thlak tak hi kan hre thei ta ni the pb channel clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sak vela tin ka video hi milo like sak ve nge i bok donia kumzabi sompalina hun live khan Europe chu history in asoi ang ema continent re om ani lem lova mi puite chuan changkan lampanin an punbel zela chungzinga chuan Italy marlama mi nuai khat aya tam omna Florence phei chu mun nuam tak ni in sumdon na mun thatak ania mi hausa tak tak le rethei tak tak te chu omin nomchen na mun thatak ani thinani kumsang kha zathum somli pasaria chuan shirap thlak tak mai chu aron in lar ta a he shri hi Black Sea atanga ron kir longmi te ron put darani shrichia chu an thisena chuana oma olsam takin midangte an kaidar azung zung theini Italy chu he shri in ati boy masak ber an nia tuma in ringlok anom lova Hripui chuan angai satran ta ni he shrichia ina aman te chu nasataka an khwa sikin an luak chiam chiama an jak noi vela te chuan thal thau bok ang deuh hian aron om tana chung bok te chu apple pum tiat velaya lianin a om theini an vun te chu ron duk chuakin nasatakin an khu burbura anukar khat vela chuan thina chuan azui ta thinani Hripui len tana tanga thlani khat aral nu chuan an rammi pui za asomni vel chu an thiman der to a ati damdan ria doctor an omlova he Hripui leng mek hian Hripui dang ang lo ti bak chu soi thei an nei me ulawani an tram hel chi khat ei tur le an mutlaya dingle veizonga inlet sector chuan damlo te chu an hrila an natna lang chuak na sa to deuh ho chu an natna laya chuan lilivar chi zung le mihring ek roti pol chu an hnoi sak thin bokani hengdam doi te hi medieval hun lai hian an lo mang fo to thina ma se tun trum chu an lo cham ta ni an natna ti dam thei ani tak si lo wang chuan mi puite chuan pathian chu an au tana biak in chu belbulin biak ina chuan damna chu an zong le ta ni ma se an biak in po chuan damna chu ape thei lova damna pe ka hnekin an pui thiam somruk lai chu an vui liam le ta a Italy khotlang nun dan chu mangmai hlau thon om din muna chuan ading ta ni an doctor ten ti thei an nei lo wang chuan mani sahim na chu an ngai ven angai ta a unaw le unaw thian le thian an fa te thleng chuan anin hoisana chungzinga rap thlak ber chu an chung te le an fa te dam lo an en kol ngam lo tur chu ni chutianga an khotlang nun in zom na le in kung kai na ake chiat ta ka chuan ngong lian tak tak aron nei tran ta a na tho chun zom thei ani lova an van tlang hruai tu te an thi awang chuan khopui thang mek chu atopa an chiat na ma chon tur po alang chiang tran to hle ani an dan nei te ken ko thei ani to lo wangin thu nei na le danin omzia anei to lova dan ken ko thei ani to miau lo awangin mi puite chu du ti thei din huna chuan an ding ta ni mitam tak chuan an hun man chu hun nu nung tura ngain
a then chuan lim hlop an bola mi tam takin an in le lo an kalsana wangin mi hrang hrang ina chuan lutin nom chen thei dan tur chu an zong ani deuh berani kumsang kha jathum somli pariat ni puilai vel chuan thina dar chu chol lovin ari tran ta a Venice chuan mi sing kwa vel chu an thito a Florence chuan an khomi zong zong zat ve chu an thito bokani chutianga ruang tam tak a awma wang chuan engthlan mual ma a chutianga ruang tam chu an leng lova khur lian tak siamin mi sang chuang chu khur khata chuan an phuma Siena a Gothic Cathedral lar tak bula chuan natna awanga thi ta chu khuar khurma chuan pai an ni boka a then chu helai hmuna hian tun thlengin an la omani an khopui pakhat milana chuan an hri hlona awang chuan an nun ron na chu alanga damlo te chu ina kal nanin thiturin an hnu chhia ta thina ni tharuk nuwa chuan mi makta duai chuang fe chu hri chuan ti hlumin Italy chu chiatna a thlena kumsang kha jathum somli pariat ni puilai chuan friends ram chu hri chuan a thleng ve ta ni chak takin hri chu adar zela nitin mai chuan mi chu an thi bel zela then kha chuan Hripui chu pathian an chia an ngai ani pathian laka anin chhir zialan tirnan an mani le an mani chu anin vua a chutianga in vothi nuang chung chuan khosang sang chu fangin kong chu an zo a ma se ani na taka chuan heng ho hi hri ti dar chak zual tu an ni tharei lo te nuwa chuan avenue khopui Europe sa khomun lai li ber chu thlasang khopui ang mai ni in ghost town tia hriat ani ta a mitam takin an in te chu an thi sana wangin aruaka mi then khat chuan pathian an chelo chan chu pu mo tur an zong tan ta a juda ho chunga chuan an pu chiat na chu atlata ni Christian na chu ti top tuma nga in kumsang kha jathum somli pariata chuan judami to phat chu anau pang ber tanga a upa ber thlengin thingtlona chuan an phuar beta an hal hlum zui ta ni Black Death hlenlai kumthum chungin Europa mun sang sang France ate Italy Switzerland le Germany ate chuan juda ho chu swat an nia judami sang tam tak chu hemitum hian an ti hlumani ma se chu chuan hri chu ati top chuang lova Europe chu la tuam zelin England lam chu arun le tranta a Europe khomol puya mi zong zong zat ve vel chu an thi to ni England a po chuan mi chu an thi le ta phuk phuk maya mi te chuan hri chu boruak bol hlo wanga leng nia nga in an boruak hip ti thiang hlim tum chuan an thlai rim tuite chu an song bol vel chiama ma se to pa chuan thi na rim bak chu engma a thlen thei chuang lo ani chungkwa te chu an mang phuk phuka an chut dan chuan England a po an population zat ve vel bok chu an thile a England khothen khat phei chu ami om zong zong za a somriat vel an thi na khuate po soitur an om bokani thingtlang khothen khat chu rausan an nia an khovel man chu a in thlak mek ani kumsang kha jathum somnga a chuan mi makta duai tam tak nun na la in Black Death Shileng chu atop tana Black Death top dan tak hi record atam lova ma se theory tamber le lar ber chu quarantine ina anin khung wangani kumsang kha jathum somnga a hian Black Death hi atop hlen lova anua po ron in lar le zau zawin nun na tam tak alaron la a ma se hetiang em a tam nun na la Shileng dangala om ngai lo ani he hrichhia plague hi bacteria chikhat Yersinia pestis wanga lo thleng ni in mithiam te chuan an ngaia he bacteria hi sajule abom tu hrik te put dar ni in an ngai bokani ma se mithiam than khat chuan adar chakdan em a hian saju hrik mai mai chu ani lo an ti ve boka engponi se Hripui beidan thaber nia an soi chu ina in khung quarantine ani ina lo in khung la lo him nge yang che khati jong kha tuntomatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong zong te in the vain video le a kanin mule theu don nia